thim mi hlawe lo bung som pakwana kali chuan dayan chu avena ani po chu ruak kunga lo mu in akuta chuan ko la lo bun veran boka athom hno te chu asir kil khata chuan hnol phei ania dayan chu aron har chuak ve a chaw o zethian khonge kan oma ati he hoa remhuna kan om me kan ni hi chiani kali chuan tin a kotkol chu phel tumin han bel chianga ato tin a ngetlat maya aban chu in chinga vel changchang chawale kang theya chu bak chu ti ngai na danga omlo kali chuan thinrim zethian an thangkama kan vo ok chiang ve ati changfaka dayan chuan thil dang zong aya tuna kan thil ton na sheom ka ti ber sia em ti in kali chu zota kali chuan pindan ruak huai chu athlir kwal vela chuta shelo hanrin chin ngai na po ka shelo alo tia an thil tuma hlotling don tamai si hi karil ruana in sheom ka ti ber mai kan pasalte an tha chan le keini hial po thamin tumna chan hi kan hra chuak ta sia ma se khovel ria ta ero chuan kan puang chuak thei ngai don talawani hi anni chu an filim ta kingsley kha na lo soi di kani kan wa nei na chu to pa chuan akin ta ni hi traplek lek hian atia te nang le lakin em bik lawe chu thu soi chu heriflin ta chuan kong khar chu honga pindan chunga chuan a ron ding ta wunga nupani te mel han mu chuan anui chen mel chu a te zau zual sawa kongka chu tala kalin chabi chu akta mia mi thanan ni lo hliam nan chaw man chi silai mu mangen ka kap chewa thatngal tur chau kania ma se engwangin nge ka tha ma chewa kun hlimom tak min man pui phot lawang tin karir ru ka thak ta zo kani atia keli ti omna chu apan hnai sawa dupani te chu hlau mang ang ta khian an in en dun zoka nui then sang chunga flintan ake korle kora phel lai chu an lo en rana chuta flinta chuan le in chan vo tur nge ka nei te reng lo thlir dau dau te o atia flinta chuan an pani chuan en ton zuk zuka chuta dayan lam jok chu panin engwangin nge nangma bul ka tran masak mai lawang boino chuti lai tak chuan kali chuan lo ngak lok te duampa engwangin nge min kwa masak mai lawang por mel zathian lo tia dayan chuan keli chuwa ena makati lutuk keli ati tuara flinta chu in herin lom nui then ke sung hian keli chu ena te reng mai boi ti pa in keli chu kwa hlu hluwa dayan chuan amita ching tlata flinta in rin lo lai tak chuan keli chuan aban ding lam chu che chho hret hreta asam lem buk lui chu han zena akota ron lak chhuah le chuan sam khui ang deuh hriam tak a chelna phong in chinga zet tura sei zum ver vor hi aron hum chuaka thok le khata chu thir zum chuan heri flinta ngonga tak mai chuan a vitlum ta thoya flinta chuan aw chhuah tum ngial na a shoka tanga ri so bor bor thom bak hria tur omlo ango tang chuan thir ron dir chuak zoi zoya dayan chuan ami chu mengin awa hoi pheya athil wa hmu chu makati in arap kher mai keli chuan dayan chu avena tuna chuan thamuang takin ni om thei to ang ti in heriflin ta kwa na chuwa thla a heriflin ta chuwa tlu thua ya athi to ati sapa dayan lung chu aphuna salutuk a om chunga tang chuan aron thlok chuak don ta hiale moti mai turani a mel chu adang war papa keli chuan alo en renga hlau thong takhian I thamo tin zot ta chota dayan chuan tholop hlop hian ka hlau thong lutuk adang chu ro zawa atong chun zom theilo heriflin ta taksa chu ena a khur che dot dota enga tinge ni chin khan min shil lo ti in flin dang hong sam khui zum bur ngur chu ena a chan chu karwa man lo ang takin thil kal sual ta hlau se ole nia hum thei ta chuang si lo che a min ngai ka hlo wang ania le tuna chuan I chuak wat ti ang engtin ka entir don che lom ti in keli chuan a bop le ke seizur mai chu han ti mara flinta ke kor chu pir chhuwa tumin chanala a ke zung tang chuan a khoi phache che ani in chi ni lekin a hlama ma a thei to pin a tol thale a in chi khatina pel le loi si a to pa chuan a hlotling ta rama keli chu a then sanga thalutuk atia chuta a ke zung tang chuan ke kor chu chep beta zoite in a hnuk chho hret hreta a kota ban phak ve le chuan a pot chhowa
Flinta ipte vel chu kutkol cha bizongin a thei angin a dap kwala a dap hmuthua a kut le lam ton ton chu a phelta a chuta man mo takin daya ni kutkol chu a phel sak ve ta sok soka avan ro pui ve tilmak ti thei zuk ni ngot chi a dayan chuan a lo ti a kasam buk chhur hi lom thu hrilla ni chu le itlan chuak thuayang keli chuan a ti a nu pahnih te chuan an thom hno chuat kin a hno tom chu la in anin hata sok soka keli chuan flinta ipte tang chuan kongkhar kalna cha bi chu la chuaka kongkhar bula chuan reilo te dingin thuam an han ngai thate te a re thiap keli chuan kongkhar chu hongta a pindana tangan han chua chuan lu chua bathlar sei takhi an ma chonta a dayan chuan nunglama tang hian chuana om karing tlat atia keli chu bu ngata nia nangkhalama khan kalla ke helama tina rota ai ka du lo khongain i om dun zel zo kang keli chuan dayan ban chu mer saka chuta abu ngata adika lom thiani atia reilo te ya chuan nu pani te chuan motor dana in an po hlola motor dana chuan Jaguar le Toyota in honga idu thlang ro keli chuan atia Jaguar chu langsar e mai Toyota hi mangzo kang dayan chuan ti in chabi hian hmut che angem o atia chabi chu alo om hlau mai dayan chu khaltu thutna chuan a thulo ta keli chuan khoilam nge kan panang tina zota manhatan ni panchot mayang tun maya chuan ro manna dang ka nei ri lo thulomom takani chu tin keli chu a thohaka tuna ri chuan mutna tur hmun kan mamo Kingsley an kan tlan chuak te sia thuna chuan asana sa meidon ani kan tan hmun hi ma om lo thuayang dayan chuan ati ban chara keli chu in ngai tu awangwanga chuta teulo kan him don khop atita a dayan chuan ava en hawa enga engei soyom zia ati he hoa White Plains su America khopa ngai re rai mai Manhattan hmarlam mel somni panga vela hla omania chulai hmun chu an thleng trep ti chuan dayan chuan thingtlang konom mel takani hi mole enge helaya hian kan ti don reng reng tin keli chu azota helaya hian thian kaneya ani chuan engkim min lo boi pui sak vek mayang a chanchin min han hrilla keli chuan muang chang hian kanu in pasal swal le thin chezet maya nei hlau maya a pasal chuan a voreng mai thina kanu chu enkol theidin hmuna ka din vele a pasal chu tlan bo san turin ka thlem ta a ka model thian te zinga pakhat chuan bialpa swal zet maya nei ve boka chuwa kopui pa chu helai khuwa hian a tlan chia san tadaya a chanchin min hrilna tangin helai hmun hi ka lo hre ve ta ni chuan tombo na in chu angel angmai meril ru tha le fel nu pakhat a hming grace side li chuan en kola kanu po a chen na in tur ka zan hmu sakma in he hmuna hian ka da ve nge sin ti chuan he grace chen khom na ina hian ni tin kanu chu ka vatlo thina kanu po khan nuamatia midang cheng ve te nen po anin poin anin kom ngai tlang man hlom hle nge a in tur ka zan hmu sak nu chuan hruai chuak turin ka vakal le a athu soilai chu atop chota dayan chuan keli chu ena ti chuan engtin a pasal swal zet ne na chuan a lo kil le mana lom mole chen khom na in chu an thleng ta a keli chuan heile kan thleng ta e atia grace side li chu kumsom nga bor mi nu harwang tak le mani lu zo ve vo takhi ania keli te chu kongka lo hon saka keli han mu chuan mel hlim takin na lo nui san sana keli karei ka hmule chu ka valom em tin a lo kwa chuk chuka keli chuan hei ka thian nu dayan ani hi tin a in mel hria tira dayan le grace chu anin chibai ta a grace chuan in thlenna tur pindan po ka lo bua sai pe diam to ania tin keli chu a hrila soita ka chuan in pindan lua tur chu inu lua thin tho kha ania mudna khum pakhat ka da beltir mai chawani atia grace side li chuan an pindan lua tura chuan a hruai ta a in kom khom na pindan zon an thlen chuan meicha som bor vel tur hi pindan zawa chuan an lo om khom la ya a thenin lekha an denga a thenin thil dang an lo boi pui thunga an hlim tlang dar dar hle na hriata engchen a rei nge in om theiang grace chuan a zota keli le dayan te chuan in ena kan hrimai bik ri lo ti in dayan chuan a changa grace side li chu anuya engma harasatna om lawang
in du chen in cham theyang alo tia an pindan lua tur chu a fai thar sar maya grace sidalin a chwa san nu chuan keli chuan heta hi chuan kan himang tidaiela Guinness Book of Record a kan chuak thei hial to ang tumeng zat nge tha tumin min beito dayan chuan alo tia nia adikalom dayan chuan ti in tukver bula chuan avadinga Richard kalome zoi sapa teri chu keli chuan a shefu hlawa tong han tum deuh zuawa ma se tholle ta zoka omzia nei chuang nek longe Andrew chu dokan bo chuan amu hilmeng diara amu manga chuan damdoi in khoma alo muwa mi tu emo o hian alo ti hara mi pa o hian tin van nei thak takin hei hi ka hmulawa boruak chia laka Andrew in ve na thuam te kan ti fai laia ka hmunia ka hmu chwa ve le ka ron kenga I hmu ve nge thain ka hrasia atia tenara o chuan army ho tu ten a him nge yang an ti sia alo tia Andrew hmel lo pa chuan maikor chu tenara pe in he boruak chia dan na maikor mong lama hian kotereu te ka hmulawa mi tu emo lo ti pop tuan omani nge yang kha ko jim te boruak chia lut khan I onaw pa taksa chu ati kholo thei viawang atia tenara chuan maikor chu la in thin urmel ovin takhian he thilamo phurtu hi tu po ni se ka jong chuak anga anuam salo to pang tin maikor ron keng tu pa chu ena he mi chungchang hi ka chui ngal don ani ka hne na I ron thlen hlo chu kalom hle mai atia amon na khuma tang chuan an ru chuan chawmeng ram chung hian chu pa chuak lai chu en zuya tenaran maikor en thuak nuwa kil khata dam doi in bol hlo bom nor lir in hunga pan lai chu an ru chuan alo murenga tenara chuan bol hlo bom mong lam chu zenin maikor chu mong lama chuan a thukru ta daya an ru chuan anaw chu enge thil omzia zo han tumna a chawlua ta wangin amule thlopa amu hil zui ta tenar Andrew le Paulini te chu tenar office a chuan an thu thapa tenara chuan secretary chu jinglam chanchin phek la turin atia aron lak sak nu chuan tenara chuan chanchin phek hmalam ho chu han bia Paulini hne na chuan han en ve mate Guatemala Peru Mexico le Italy rama thok thi pui danglam tak chuan scientist te makti a hlo hle tin Paula chu ena him phur fe hian hei hi abul tran na chawala ni le ngal makti turan langa don chawani inti theifa hian atia chuti lai tak chuan Vince Carbalo chu office hunga chuan man mo zet hian ron lut roka Bookingsley a han ti deka tenara chuan kan buai viawasin enge ni ta alo ti bung muka Flinta athito tenara chuan makati lutuk anwal ngal roya enge soyom zia engthil nge thlengta beidong takin atia Steven sile Harry siten an thatani chu thil theilo to pani chu Flinta chu athia anni ro chu senator karin an tlan bota kar bo tho chu police ka thlena police te chuan White Plains khuan mu tenara o chuak chu ano fashion lo hle hei hi ti turin ka du che mi som pahnih vel hruaila White Plains khwale a chevel da pang che u hotel chen khom na in le mire theite ta na sarkari na din an bi ruk theina om ang chi zong chu dap vek mai te u anom na sia le min ko mu thei tu apiang hne na dollar mak ta duai nga lom man ka pe ang thok suang hal vat ro ole kapu Vince Carbalo chu man mo takin a chuak ta Grace side ali chen khom na ina an pin na chuan Dayan te pahnih chu an ti tia Dayan chuan Paris a ithil ton thalo tak chungchanga khan poika ti tak mewani in luana building en kol tu pa chu an that emoni don le atia kaselo an chung koin an bo mi ringot mai ni ani le iui te kha enge chanchin keli chuan in sum ram chung hian chulam chu soilo ram kadu alo tia min tha thiam ro poika ti khop mai enge kan thil tum kan hlen na kong min dal tu hi sia em kan hlen chua teu to te reng nen thuruk engkim kan hreveke ti lo chuan tu na po tu ma hne na kan thlen ngam lo hi kan thu le hla le ke ai ji thu le hla ni don miau sia kan soi chua vai chuan thu nei tu ten mi adana min da nge yang dayan chuan bedon mel tak hian alo ti chuai ra ya keli chu abung mata iti dik chia tu ma hnen han thlen na tur kan nei lo alo ti ve boka an ngoi don ren ro na
chuta dayan chuan muang fan ra hian thlen theina tur hmun hratatin ka in hria aron ti chuak ta a Vince Carvalho le a hote chu White Plains kho chunga chuan an inzar phara hotel chen khom na in mire thei chen na in le bi ruk theina om ang chi zong zong chu dap chuak turin an vak dara Vince Carvalho hote jinga pakhat chuan Dayan le kali te thalak chu Esplanade Hotel kwal chon hne na chuan hmu tira heng nu pahnih zinga tu emaw zawk zawk tal pawh hi ilo hmu khia lo mo an awmna hria piang hne na dollar makta duai chan ve pek an ni dawn ania ti in a ve thlema kwal chon nu chuan alu thing mat mat chung hian mu fu hlawi la ka van ti te reng em alo tia Renaissance Oyster Hotel a chuan papakhat hian kali te thalak chu alo lek wa wa a dollar makta duai nga chan ve a chu dollar chu dong dol theila ka vati ve alo tia Crown Plaza kwal chon chuan ka hmu phot chuan ka ron hria tir nge nge yang che mister alo ti ve boka Grayside Deli chen khom na ina chuan ama Vince Carvalho nge chuan kongkha chu avakika Grace chuan lo honin chibai kapu alo ti vara nangpo chibai ka ming chu Vince Carvalho ania ti in nu pahni te thalak chu a hmu tira heng nu pahni te hi lo hmu mial lo mo atu zok zok po anom na hmun min hril theia piang hne na dollar makta duai chan ve lo man pe kan ni ang atia Grayside ali chu lim takin anui ta ver vera keli ani hi atita a tenara office a chuan keli ordone si chu buaina men in a buai lowa telephone kaltlanga lekha thon te chu a in dot zut maya chuti line computer kaltlanga lekha thon te chu angai sakman lo khopa tam adong reng boka ato pa chuan tenara office pindan chu lekha hum tun chungin alo luta tenara le polin van lu venite pahni chu thuthlek dup se ya chuan thuin an lo ti ti tui dun hle a tenara chuan a secretary local mek chu alo en ha a enge ni a alo ti chang khala kethi ordone si chu anui sanga chanchin lom om takani tunzir to pai zan ria hlim om bua sai tur chu a hlotling don hle mai atia tenara chu abang bo kher mai achal chuan nang nang chung hian engthil ngei soitak ati hawa kethi chuan a lekha ken te chu hmuin heng zong zong hi i zan re in ti hlimna hmuna an tel thei tur thu hria tirna ani hi i som ho zong zong chu an ron kal vek don phur fe hian atia tenara chu a tho ta hluaya khoya mon lo kal dona khoi i lekha chu ko lo en atia kethi order ne se chuan lekha te chu a pe a tenara office chu a chwa san ta a tenara chuan email lekha ma saber chu han chiar lawa zirtom nia ke ai ji mun puya i zan ria bwa cycle tur le khom dan thunun na khol prima itlang zar na hun man tur i som na chu lom takin kapome editor Times Magazine tenara mel chu adang var papa adang chu han en le a ti hian i ai ji mun puya i prima khol om dan thunun tu thuak nei en turamin soma wangin kalom hle a hun lo thleng tur ngak hlel takin ka thire Newsweek editor mingziak chu achuanga tenara chuan le khadang te po chu han en zela CBS NBC CNN The Wall Street Journal Chicago Tribune le London Times chanchin bu te chuan prima hon na hun manan nga hlel to thuan ron soi veka paulai chuan makati lutuk a thut hmuna chuan a thu zoi hnoka tongna chang po hrelo tenara thin ur chu ana men lo hle a so sang tak mewani tong chwa mai po chu harsa ti zawa engthil phiang sen nge ni ta athu soilai chu atop chota khang oi pui pahni te kha an ni chiang ti in thin rim takin au chiama alma internet dora chuan dayan chuan computer chu lo khoi meka atopa chuan keli lam chu hoin mai pal kan neem tin zota keli chuan eli Cosmopolitan Vanity Fair Med Misela Reader Digest dayan chu anui chua khoka tunami ho hi atok thokhat viawang Kingsley chuan eile in bua sain alo lom viaw hlom chuan karing inti hlim hun dom takan mang e yang nui varvar chung hian atia Vince Carvalho chuan Grayside ali chu enin pur takhian chu kali chu isiat mi ani mo atia e te reng ka hrelu tu kalom Grace chuan ti in khovela model lar pol takania lom atia Vince Carvalho chu anui ta varvara tuna khonge oma Grace chuan makti mel zeta Carvalho chu enin
Kashinang mai chana po kala mu hau lo ti na lo chang ta the na karbalo chuan thin rim mai sen ton chung hian tun me ya khan mi hriat mi ni soi sia ti in na chua chala ka soi zia mi zong zong in an hria ni lom ni ka ti mai alar viau sia mel thai ti zong ani ve em ti na la zo zui ta da chu na chin shabik lo ti na em ni Grace su rei lo te han in ngai to a chuta ka mu thanin ka in hria a mero chu ama ni nge yang ti ka chiang bi khau lo alo ni ta hlo ani chuan mak ka tingotang atia khoya karbalo chuan alo ti wata tu kun jing khan nu pakhat keli ang tak ba sa chuang lai ka hmuwa ma se ani yang milan le hausa te chu limousine kara lo te chuan a chuan du ka ring box si lawa thiana nei nge karbalo chuan khoilam pan tur bas nge tin phur fe hian a zota wamon pan tur bas ania nangpa hi ama tak ni tur ai lo ngai ro ka nge ama ni ring dewelo ai ole kalom lu tuke ti in Vince Karbalo chu man mo takin nakal bota a ten ara chuan fax le email le kha te chu chuata chuan a the thladap nuaya Pauline lam chu hoin kan nu pakhari te thil ti dan chu om je she thia mang chu mo prima hi tu ma kan hmu tir tur ani lawang tu ma nan hmu tur ani lo zeri tho ati mara a hanin ngai tu awang chuta prima hian to swal tok hlau se a thang chanchin bumi horon kalmani che in mi tu emo in bom dar vek se a thang atita a tenara chu bunghata kanjin chuak dai don nia kanjin hlanin mi swal tu emo ten prima wan chu an lo bom dar vek anga tamo a thiar kara chuan kan kalang chuta chuan prima tu chu kan chalai kwal vel to don ani kathi ordone si o chu intercom a chuan ron ri chuaka amang an mel hle tenara chu ron bia in bookings li hei telephone ari all lo mai kada thazau chi a ron ri le ngal zat zel mai New York Times atangte Washington Post le Leriking an vain biak chi an du meeting ka kai swai mek thu lo shil mai ro tin Pauline chu ena heta tanga kan chhuwa va thi anga ani atia tenara chuan Andrew dar chu beng thakin Andrew min ron zui ve ro le atia o tenar an pathum chuan le ro chan bang sen fut in pakhat pan chuan an kalta a tenara chuan Andrew na poimo de umai ti turin na yania atia iti anga piang ani mai tenar le ro chan building sen chunga chuan lutin prima omna bula chuan an ding ta tham hloma tenara chuan Andrew lam chu hoin hei hi na tur chu ani yang mel thai nen hian kalna tur poimo de kan neya kan chuang le ngal mai don nange ro chu tilaya hian lo om rengla tlaida ruka chia he khol hi lo off don nia ati dana harlo ti in aku zung chala kokin he me caption vu thi mu em atia Andrew chu bunghata o ka hmuwe atia tenara chuan ilo ti tur chu me khe phi azon in voi thumi metang tlaida ruka chia voi thum ishe reng thayang em o tenar daruka voi thum tha kadin mule thuai don ya Andrew tenara le Pauline chu pon lampanin an kalta a Andrew chuan enzuya in kalna tura chuan min hruai ve don nange atia don lo heta hian lo om reng ro iti tur kha reng ro daruka voi thum ka rengang pona an chuan hu chuan Pauline chuan athil ti tur kha theingil pal hlauta se ang tin nge niang tin tenara chu zota tenara chu anui haka poi chuang nang daru ka puak turin ni chin khan ka da lok sa vek to thowa ka tumber jok chu Andrew kha bom pwa line building a khan ve nge se ka ti wangania atia ole heti zong hi tun tumatan chuan lo ni le phot sela min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga lom thu karon choi le a min lo ngai thak sak le zel tur po in karon ngel le bok cheu ni e tuna tan chuan in vai in hun man nuam le vek phot mai ule